Vawiinah Pentecostal Network Lunglei District ten Pathian thu sawi theihna hun tha min pe hi ka lawm hle mai a. Chuan vawiin hunah hian Pathian thu sawi theihna hun ka nei dawn a ni tih ka hriatin sawi tur tam tak thinlungah lo lut mah sela, vawiin hunah erawh chuan ka thinlunga Pathian thu awm reng thin. Pathian mite ngei in ni si a tih hi phak tawk leh theih tawk a sawi kan tum dawn a ni. Kan hotuten hun min pekna ah lawmthu sawi nawn leh bawk e. Pathian lehkha thu i lo chhiar ang u. Petera lehkha thawn pakhatna bung hnih changkuana te hi kan chhiar ang e. Petera lehkha thawn pakhatna bung hnihna changkuana. Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang u. Nimahsela thim a ta chhuak a, a eng mak taka lut tura kotu che u thatna chu in entir theih nan nangni zawng chi thlan Lalpui thiam ho, hnam thianghlim Pathian mite ngei in ni si a. Kan sawi tur atana kan chhiar te kan zavai atan Lalpan mal min sawmsak rawh se. Amen. Petera hian Kohhran hote tana thuchah a ziak hi ropui ka ti hlawm hle mai a, zir tur tam tak a awm a, chung zingah chuan tawi tein heti lai thu hi ka phak tawk a sawi kan tum dawn a ni. Helai thu hmang hian Petera chuan nimahsela thim ata chhuak a, a eng mak taka lut tura kotu che u thatna chu in entir theih nan a ti a. Thim hnuaia thu tawh sualina a bawi tawh Beidawnna ruama thu tam tak ten Lalpa hmangaihna changin chu an tanna ruama ta chu chhanchhuahin an awm a. Chung chhanchhuah a awm chhandama awm tur Lalpa lo kal lehna nghaktute chuan Petera hian an beisei chu sawiin eng mak taka lut tura kotu che u a ti lai hi ropui ka ti a. Petera hi mi ropui tak Lalpa rawngbawltu ropui tak a ni a. Lalpa rawngbawltu ropui em em mai pawh hian amah ringtu, amah nghaktu, amah beiseia khawvela a lo kal leh ni nghaktute luhna tur ram khi engtianga ropui nge a ni daw a nih dawn ni tih a sawi fiah zo lo hian helai thu hian vanram khi kan kalna tur hmun khi eng anga ropui tur nge tih hi a sawi fiah zo lova, a hre bik lova ni tih hi chiangin ka hria a. Chuvang chuan thupuan ziak te kan en chuan vanram awm dan tur hrang hrang kan hmu. Chung zawng zawng ropuina chu eng anga eng tur nge, eng anga ropui tur nge tih Petera hian a hriat bik lo avangin eng mak taka lut tura kotu che u a ti mai a ni. Chuvang chuan keini pawh chu hmuna lut tura kan inbuatsaih a, chu hmuna kal tura kan indin thar a kan insiam thar zel hi a pawimawh hle in ka hria a ni. Tichuan a sawi chhunzawm thla zel a kan siar ang khan nangni zawng chi thlan Lalpui thiam ho hnam thianghlim Pathian mite ngei in ni si a tiin Petera hian Kohhran ho hnenah hian Kohhran hote nihna, Kohhran hote dinhmun, Kohhran hote chan a sawi a ni. Chuvang chuan keini ho hi Lalpa ringtu khawvela kan awm chhunga kan nihna leh kan dinhmun chu chithan Lalpui thiam, hnam thianghlim, mi thianghlim ngei kan ni tih hi kan hriat a ngai a ni. Pathian lehkha thu kan chhiar chuan Lalpa hian hnam thlan bik a nei ngei mai tih kan hria a. Nimahsela chunga hnam thlan Amosa bung thum chang hnih te kan chhiar chuan Israel te, Nangni khawvel chhungkua zawng zawnga ka chhungkaw hriat awm chhun in ni a tih thu te pawh kan hmu. Tin, ziak dang dangah pawh Israel fate hi Lalpan a ta ni tur bika a chi thlan, a hnam thlan a nih zia kan hmu a. Nimahsela chung mite chuan Lal Isua Krista chu an hai a, tisa a lo chang, Pathian tisa a lo chang an nghah Lal Messia kha a ni tih an hai tak avangin Tirhkohte thiltih bungthum chang 15 ah nunna siamtu chu in that a tih kan hmu a. Chuvang chuan Israel ten anmahni siamtu an nghah Lal Messia a kha an hai tak avangin an chungah tlukna a lo thleng ta a. Chu tlukna chu enge kan tih chuan anmahni pual bika Lalpan anmahni a hungna a kha chhiah in a lo awm a Paula chuan kan inkara indaidanna te chu tihchimin a awm ta a ti a. Paula'n Rom bung 11 chang 11 ah ti hian a lo sawi bawk a. An petekna chun tluk hlenna tur em ni? Hnai lo ve, an tluk avangin Zentel te chhandamna a lo thleng ta zawk a, anmahni thiktirna turin a lo ti a nih chu. Chuvang chuan Israel te an petekna leh an tlukna avangin Zentel te chhandamna a lo chhuak a, Lalpan chi thlan hnam bik a neih thin a chu Zentel te nena kan inkara indaidanna lian tak awm a chu Kraws-ah min chhut chim sak a. Paula chuan Efesi bung hnih-ah, Nangni hmana hla taka awm thin te kha Krista thisen chuan tih hnaihnin awm a lo tih avangin hmana hla taka awm thin Israel te chauh Israel te chauhin Lalpa an hnaih theihna ang khan Lal Isua Krista thihna kan tana thisen a rawn chhuahna chuan Lalpa hnaih ve thei lo te chuan Kan kara bang lian tak chu Krista thisen chuan tihchimin a lo awm ta a, tichuan Lalpa ah chuan thlan bik, a mi bik awm lovin kan zavai mai hian Pathian thu zawmtu leh Pathian duh dana awmtu, Ama thupek zawmtu te chu engtin nge Peteran a lo tih tak kan tih chuan nangni zawng chi thlan Kan lo ni ve ta a, chu mai chu ni lovin Lalpui thiam kan lo ni ta a, chu mai pawh chu la duh tawk lo va, hnam thianghlim Pathian mite ngei in ni si a, a lo ti ta nih chu Lalpa fakin awm rawh se. Chuvang chuan Pathian duhzawng a thupek zawmtute hi chu Lalpui thiam ho kan ni a, Pathian tana hnam thianghlim mi bawlhhlawh ber ni mah ila khawvel ngaihdan leh hmuh danah chuan mi bawlhhlawh ber ni mah ila hnam thianghlim Lalpa lamah chuan kan lo ni zawk a, amah mi ngei kan ni tih hi kan inhriat a ngai a, chuvang chuan kan nun dan leh kan awm dan hi uluk taka khawvela kan awm chhunga kan hman hi a pawimawh a ni. Kan Lalpa lo kal leh ṭep tawh a. Khawvel hian a lo kal leh hnaih tawh zia hi chu sawi ngai lovin hmana kan mi hmasa te, rawngbawltu hmasa te, Paula te ngei pawn Lalpa lo kal leh tur thu an sawi atanga tun kar thleng, tun hun thleng mai hian Lalpa lo kal leh dawn an ti. Nimahsela amah Lal Isua ngeiin amah lo kal leh dawn hunah chuan chhinchhiahna lo thleng tura sawi zawng zawng hi tunah chuan kan hmachhawn mek chho zel chu a ni a. Khawvela chhiatna hrang hrang a thleng a, bawlhhlawhna hrang hrang, tenawmna hrang hrang a thleng a, kan khawvel hian Sodom leh Gomorrah kha a iang tawh a ni. Chuvang chuan kan Lalpa hi a lo kal hrep tawh a. Chithan Lalpui thiam hnam thianghlim leh Pathian mite hi chuan chungah chuan kan inhnamhnawih lo va, chung laka ta kan inlak hran a, Lalpa lo kal lehna ni nghakhlel taka nghaktu kan nih zela kan intih thianghlim hi nang leh kei a mawhphurhna a ni tih hi kan hriat a ngai a ni. Tichuan Lalpa rawng kan bawlna kawngah hian Kan tlin lohna leh kan fel lohna tam tak sawi tur awm mah sela, vawiin hunah hian zawlnei Elisa leh Elisa leh Eliza chungchang atanga zir tur tlemte kan neih nia ka hriat te han tarlan ve kan tum dawn a ni. Rom bung 15 changli kan chhiar chuan Pathian lehkha thua beiseina leh thlamuanna hmu a, chelna hmua thlamuanna hmu a, Kan awm theihna turin hmanlai ziak apiang te kha keimahni min zirtirna turin a ziak a ni tiin Paula'n min hrilh a. Hmanlai ziak apiang te kha beiseina kan neih theihna tur leh beiseina nung kan neih theihna tur te, chhelna ropui tak kan neih theihna tur te a ziak a lo ni a. Chu chuan Tunlai ringtu nunah hian zir tur tam tak min hnutchhiah avangin vawiin hunah pawh hian thuthlung lui hun atangin zawlnei Eliza leh Elisa chungchang atangin sawi kan han tum dawn a ni. Tawitein Lalte lehkhabu pahnihna bung hnih thu kan chhiar chuan Eliza leh Elisa kan hmu a. Zawlnei Eliza hi Lalpa zawlnei niin mi ropui tak mai a ni a, Pathian duhzawng ti thin mi a ni. Chu Eliza chuan kaihhruai a nei a, chu a kaihhruai chu Elisa a ni a. Eliza rawngbawlnaah hian a zui thin ni zel turah hian kan ngai a, a zui ngei bawk ang. Tichuan zawlnei Eliza chu Lalpan Jordan ralah amah hmu turin a ko va. An awmna khua tuna Lalte lehkhabu pahnihna bung hniha kan hmuh hi Gilgal hmuna an awm laiin Lalpa hian Eliza hi Jordan rala kal turin a ko va. Jordan ral leh Gilgal hi inhnaih te a ni a, Jordan. Tuipui bula khua a ni. Nimahsela Eliza hian, E Lalpan min ko ve Jordan ralah tiin chu khawn Jordan lui hnaih te khua a an awm lai pawh chuan kan kai mai ang e ti mai lo chuan Bethel lamah an kal leh a, Bible map kan en chuan ti hian kan hmu. Jordan ral atanga Jordan lui atanga Bethel chu a hla a ni tih kan hmu thei ang Bible map kan en chuan. Chutah chuanin a la duh tawk mai lo va, Bethel atangin Jericho-ah an chhuk thla leh a. An kal kawng hi Lalpan a kohna hmun thleng tura a kal kawng ka ngaihtuah hian engatinge Gilgal hmun atang hian Eliza hian Jordan lui hi a kan mai loh tih hi ka ngaihtuahna lut thin a nih chu. A hnai hle si a. Han kal mai sela kan mai theih turin an bul lawkah Gilgal khaw kiangah Jordan lui chu luang mai a. Nimahsela Bethel-a kal a, Bethel atangin Jericho-ah kal leh a. Chumi a kal dawn chuan a chhiahhlawh Elisa hnenah hian, Jordan rala kal turin Lalpan min ko va, nang chu hetah hian lo awm ang che, a ti a. Mahse Elisa hi a ropui ka ti, a pu tan hian a rinawm ka ti a. Ka kalsan tawp Lovang che i kalna piangah ka kal zel ang, a ti a. Bethel hmun an thleng a, an putuin Bethel hmun an thleng a. Bethel hmun an va thlen chuan Zawlnei fapa ho an lo awm a. Zawlnei fapa ho chuan Lalpa thu an lo hria a, Elisa hnenah chuan, I pu hi Lalpan a lak bo sak dawn che tih i hria em? an lo ti a. Hetah hian Elisa hi a lungngai a ni, thil tam tak an zingah hian a sawi thei lo. Hria e, ngawi mai mai rawh u, a ti a. Tichuan an kal dun leh a, Bethel hmun atangin Jeriko an pan a. Jeriko an va thlen chuan Bethel-a hriat ngai bawk Zawlnei fapa mi 50 lo awm khawm te chuan Elisa hnenah, I pu hi Pathianin a lak bo sak dawn che tih i hria em? an ti leh a. Elisa lungngai chuan, Ka hria e, ngawi mai mai rawh u. An ti a. Tah chuan Jeriko an thlen chuan Eliza chuan Elisa hnenah, Jordan ralah Lalpan kai turin min ko, nang chu hetah hian lo awm ang che, a ti a. Mahse, Elisa chuan awm mai a tum lo. Ka lo awm bik lovang, i kalna ah ka kal zel dawn, a ti a. Tichuan Zawlnei fapa 50 hote nen chuan Jeriko khua chu an chhuahsan ta a. Mahse Jordan lui an thlen chuan Zawlnei fapa 50 te chu Jordan leh Jeriko khaw inkarah lo awmin Eliza leh Elisa te chuan Jordan lui kai turin an inbuatsaih ta a. Tichuan chu lui chu lo lian em em mai a. Eliza chuan a puan an la a, a puan chuan chu lui chu an vua a, a lo inthen ta tih kan hria a. Tah chuan Elisa leh Eliza chuan Jordan lui chu an kan ta tih kan hria a ni. Chuan Jordan lui an kan hnuah chuan Elisa hian Eliza in Elisa hnenah enge i duh ber min dil rawh tiin Eliza Elisa hnenah chuan an sawi a. Elisa chuan, I thlarau chan ang let hnih chan hi ka duh a ni, tiin a sawi ta a. Zawlnei Eliza chuan, I thil min dil hi khirh hle mai ni mahsela, vana ka chho lai min hmuh chuan i thil min dil hi i hmu ang, a ti a nih chu. Heti laiah hian kan sawi duh leh lawk chu, Elisa hian Eliza hnenah a thlarau chan ang let chan a dil lai hi ropui ka ti a, rawngbâwl dun reng an ni turah ka ngai a, Lalpa tana ṭhahnem ngai taka rawngbâwltu thu rawn thleng apiang puang chhuak ṭhintu Eliza thlarau chan ang hi Elisa hian a chang chak tlat mai a ni. Tilaiah hian zir tur tam tak kan neiin ka hria, kan tunlai hunah phei chuan tunlaia rawngbawltu tam tak an awm a, Pathian thuril pawh mi tam tak an awm a, thenkhat te chuan tihdam rawngbâwl theihna te an nei a, mi ropui tak tak rawngbawltute zingah pawh an chhuak e. Chung mite nei ang chan ve te chu kan chak a, chung mite chan ang chan ve te chu kan chak fo thin a nih kha maw? Nimahsela vawiin hunah hian ka sawi duh chu tihdam rawngbawlna neitute chauh ni lovin, thil mak ropui tak titute chauh ni lovin, rawngbawltute in an fiah nana ka duh em em chu hei hi ni. Kan awmna hmunah rawngbawltu kan ni thei e, kan lawina local kohhranah rawngbawltu kan ni thei, kei ngei pawh a hmingin ka ni a. Chutilaia keimah ngei ka inenna thin leh ka infiah vena thin nia ka hriat, mahse ka tling zo lo nia ka inhriat fona thin chu rawng kan bawl sak te hian kan thlarau chan leh Lalpa tana rawng kan bawlna hi rawn chan ve an chak em tih hi keimah hi ka inen fo thin a, tling zo lo hian kei pawh inhriat chang vawi tam tak hi ka nei thin a ni. Lalpa rawng kan bawlna kawngah hian theihtawp chhuah kan intih lai hian a rawng kan an rawng kan bawl sak thin. Kan mipuite kan member te hian min en thin anga, min rawn hmu thin anga, nimahsela kan awm dan leh kan chetzia an rawn hmuh an rawn thlir hian kan thlarau chan ang te, kan rawngbawl dan te hi an rawn chhunzawm chak lovang tih hi ka hlau fo thin a ni. Chuvang chuan Elisa chuan Elija thlarau hi a chang chak ang hian Vawiin hunah hian rawngbawltu a te ber atanga lian ber thleng mai hian kan sak dan, kan sak lo dan te chu a inang lo a ni maithei. Nimahsela, eng pawh ni rawh se, kan phak tawk leh kan theih tawk Lalpa rawng kan bawlna ah hian a rawng, an rawng kan bawl sak thin kan member te hian kan thlarau chan ang te, rawngbawltu kan nihna dinhmun te hi rawn chelh ve chak rawh se. An rawn chelh ve chak theihna turin keini pawh kan inbuatsaih a ngai a ni. Sawmi ka hmuh chuan, sawmi ka hmuh sa chuan rawngbawl ka chak lo ve. He pa ka hmuh, he nu ka hmuh hi chuan rawngbawl ve ka chak lo. He Pathian rawngbawlna hi a ti hniam a ni. Min ti ang tih te hi kan hlauh a ngai a ni. Chuvang chuan Lalpa rawng kan bawlna kawngah hian min hmutu leh min hretu te hian kan chan ang Lalpa rawngbawl te hi An lo chak ve theihna tur leh chu rawngbawlna kawnga kan thlarau dawn leh chan te hian lo dawn chak ve theihna turin rawngbawltu te pawh hi kan insiam a, kan inbuatsaih a ngai hle in ka hre thin a ni. Tichuan Eliza leh Elisa chu an kal zel a ti leh ta ila. Tichuanin an kal zel an ti tih ah an inkawm a, an inkawm tui lai takin van atangin mei tawlai lir a lo chhuk a. A thawnthu zawng zawng chu sawi lo ila, Meitawlai lir a lo chhuk a, tah chuan a pu Eliza chu vanah hruai chhovin a awm ta a. Van a hruai chhova a awm lai chuan Eliza chuan khawhar leh lungleng tak leh mangang tak hian a awm ang tih ka ring a ni. Meitawlai lir lo chhuk kha an hmu phut ang a, Ka pu lo awm rih rawh tih hman lovin Eliza chu tawlai lirah chuan a chuang a, an chho mai dawn a ni a, a rawngbawlpui A rawngbawlpui ti tawh mai a, kan hriatthiam awlsam dan tur zawngin a rawngbawlpui a zui ber a puin an kalsan khan a khawhar dan tur leh a lunglen dan tur hi ka ngaihtuah thiamin ka hria a. Rawngbawlna kawngah kan rawngbâwl, rawng kan han bâwl ho a, khawi hmunah emaw kan han kal ho a, Keini chu ni leh hun inthen hun tur kan hriat rengah pawh kan an inthen a kan lunglen dan te, kan inngaih dan te, rawngbawl ho leh kan chak dan te leh Lalpa tana ke pen ho leh kan chak dan te ka ngaihtuahin Elisa pawh hi a lung a leng ang tih hi ka ring a ni. Tichuan Elisa vana chho lai chu an en chho va, tah chuan Elisa puan Jordan lui a vuak chahna puan ngei mai kha An rawn tla a, Elisa chuan a lo dawng a. Tah chuan Elisa chu a bo ta, vanah lak chhovin a awm ta a. Khuar takin Elisa chu Jeriko khaw lam pan chuan a kal leh ta a. Tah chuan a pu nena an kan Jordan lui awmna chu a va thleng leh ta a. Chutah chuanin A pu hnena lo dil tawh tilai kan sawi duh hmasak chu a pu hnena lo dil tawh a thlarau chan let hnih kha Elisa, Elisa hian a chang tawh a. Thil tih theihna ropui tak Lalpa atangin a puin a neih ang kha a lo nei ve ta a ni. Tah chuan Jordan lui chu a va thleng a. Jordan lui a va thlen chuan a pu hmanrua ngei mai puan chu an la a. Chu puan hmang chuan Jordan lui chu An vaw ta a, a pu in a vuak laia awm dan ang chiah khan a lo awm ve ta a ni. Heti laia kan belh leh duh lawk chu Lal Isua Krista kan zui ber leh a rawng kan bawl thin ber hi khawvela lo len lai pawn zirtir tam tak a nei a, chung mite pawn an zui ber a tih dan tur leh Tih dan tur a hrilh a rawngbawl thin, a zirtirte pawn a tih dan tur chutiang chuan ti ang che u aw tia Lal Isua'n a hrilh ang a zirtirte pawn an tih chuan malsawmna an dawng zel thin ang khan. Lal Isua chu thi a phumin awm a, a tho leh vana a chhoh dawn khan thu thil ti thei ber mai min pe a min hnutchhiah a. Chu thu thil ti thei ber mai chu hei hi a ni. Chanchin Tha Marka ziak bung 16 chang 15 atanga kan chhiar chuan ti hian kan hmu. Khawvel zawng zawnga kan la thil siam zawng zawng hnenah chuan chanchin tha hi hril rawh u. Chang 16 ah a ringa baptisma chang chu chhandamin an awm ang a ring lo erawh chu thiam loh changin an awm ang tiin Lal Isuan Eliza vana chhoh dawn a, a thil tih theihna hmanrua a thlak thla ang khan chu thil tih theihna Mi tu pawhin a an chana vanram an luh theihna tur thil tih theihna ropui tak mai chu a lo hnutchhiah ve a. Chu thil tih theihna chu enge kan tih chuan chanchin tha hi thil tih theihna ropui tak vanram kan kai theihna tur a ni. Engvang maw kan tih chuan Timothea thawnhnih bungkhat changsawm kan chhiar chuan Paula'n Chanchin tha in nunna leh boral theih lohna a ti lang, a ti a. Chanchin tha in nunna a ti lang a, boral theih lohna a ti lang bawk. Chumi chanchin tha hmanga nung tawh te chu an boral thei tawh lo va. Van Kanaan an thleng ang a, Van Kanaan an thlen hunah pawh chanchin tha avanga Van Kanaan thlengtute chuan Lalpa hi an fak dawn a ni, Lalpa fakin awm rawh se. Chumi chanchin tha kengtute chu Lalpa min hmua thil ti thei ber an ni. Damlo te tihdam hi ropui e, bengawng te beng tihvar pawh ropui e, thil mak tam tak ti thei pawh ropui e, ramhuai hnawh chhuah theih te pawh a ropui e. A ropui ber kan chan tur erawh chu chanchin tha hi ni tih hi kan hriat a ngai. Chu chanchin tha tang changtu chuan engkim hi Lalpa avangin a ti thei a, chanchin tha neitu a nih tawh avangin a petu hi pangchang takin a theih loh kawngah pawh bel mah sela Lalpa hian a pui thin tlat mai ni. Chuvang chuan chanchin tha hi Mitin tena kan neih tur leh kan chan ngei ngei tui tur a ni. Vanram kai ka duh ve e, Pathian ram luh ka duh ve e, Pathian ram chan ka duh ve e titu tan chuan a chan ngei ngei tur chu chanchin tha hi a ni, a neih ngei ngei tur chu. A ni leh chanchin tha chu enge kan tih chuan Korinth thawnkhat bung 15 kan chhiar chuan chang khat atanga chang li ah Paula'n, Chanchin tha ka hrilh cheu kha ka hrilh nawn leh ang cheu. Chu chanchin tha chu engtin nge tih kha inring mai mai ni lova a ti. Rin mai mai hi awm. Mahnia a thawhna thleng pha si lova, a hlutna leh a tulna thleng pha si lova lo ral khat rin ve mai mai hi a awm a ni. Chu chu Paula pawh hian a hlau em em a, Korin Kohhran ho hnenah pawh hian, Chanchin tha ka hrilh cheu kha maw? Ka hrilh nawn leng cheu engvang maw? Chu chanchin tha chu inring mai mai ni lova ti nih chu an lo ring mai mai ang tih kha a hlau nih chu. A ka hria lawm, an ti liam mai mai ang tih kha a hlau a ni. Ka ngaithla tawh lawm, an ti liam mai mai ang tih kha a hlau a ni. Tichuan an sawi chhunzawm ta a, Paula chuan, Inring mai mai ni lova, chumi chanchin tha chu nghet taka in din a, in awm theihna turin a ti a, an sawi thla chanchin tha chu hrilh ta. Khatiala kan Lalpa Isua Krista chu kan sualte avanga A thi a, phumin a awm a, ni thum nia thawh leh ta kha tih chiah hi a sawi. Chanchin tha chutah chu mi pathumah chuan a fulfill a ni. A ni leh chu chanchin tha, chanchin tha Isua Krista thihna leh phumna leh thawh lehna chu a lo fulfill a, kan hria a, a ni leh engtin nge kan zawm tak ang tih hi zawhna awm leh thei ta chu ni. Tawitein. Chanchin tha chu rin mai mai tur a ni si lo va, a taka kan dawn sawn a ngai si a, a taka kan dawn sawn si loh chuan awmzia awm lo. Doctor in kei pawh hmanni lawkah damlohna avangin hun ka hmang a, damlohna avanga hun ka hmanna chuan damdawi inah kan awm a, damdawi inah kan awm chuan Thil pawimawh kan tih ngei ngei tur chu doctor tena min chawh damdawi ei kha a ni. Nurse ho an lo kal a, damdawi ei tur hi a a hun bi thlap thlap ah hian min rawn pe a, kha kan ei ngei ngei a ngai. Mahse doctor in damdawi min chawh tawh ka ring. Ka ring tawh lawm ti ila. Kha damdawi min chaw kha ei duh ta lo ila, vawiinah hian he hmuna ding tur pawh hi ka awm tawh nang. Mahse damdawi doctor in a min chawh chu ka tan dam na ni tih ka hriat avangin nurse ho ten min rawn chawh te kha ka lo ei a, Jackson ka lo ngaih te pawn a huphurh hle mai na ka lo dawh te pawh lo ngai a. Chung zawng zawng min tih avang chuan ka dam tha a damdawi atangin ka chhuak thei ta a ni. Ka natna hmun atangin ka chhuak thei nih chu. Chutiang ang chiah mai chuan kan natna hmun min tina thintu Setana awmna hmun leh min huapna hmun atanga kan chhuah theihna zalenna famkim kan chan theihna tur atana pawimawh ber chu chanchin tha hi ni a. Chu chanchin tha chu Isua Krista thihna leh phumna leh thawhlehna hi ni. Chu chu engtin nge kan chan ang? Tawi zawngin kan sawi ang a, Lal Isua Krista chu kan tan a thi a, keini pawh Lalpa tan sual kan sim ang a, Lalpa tana nung turin kan sual kan thih san ve tur a ni, kan sual kan sim ve tur a ni. Chu chu lawm Peteran Tirhkohte thil tih bung hnih chang 38 a 38 ah sim ula a tih chiah kha. Kan sim anga, kan sual kan thih san anga, Rome bung rukah kan hmu leh a. Lal Isua Krista chu thlana phuma awm angin keini pawh baptist a kan awm hian a hnena phum ve a kan awm na ni tih Galatia bung thum chang 27 te pawh kan hmu a ni. Chuvah chuan Lal Isua hminga baptisma kan lo chan a, kan sual kan lo sim hian chanchin tha kha kan lo luh chilh a lo ni a. Mi in an sawi vang mai mai ni lovin Tuten a mawn tih dan mang mai mai ni lovin chanchin tha zawmtu kan Bible a kan hmuh zawng zawng te pawh hian Lal Isua thlan a phuma a awm entir nan hian tui baptisma thlan khur hi an luh chin a ni tih hi kan hmu ni. Tichuan a tho leh angin keini pawh Thlarau Thianghlim kan dawngin kan chang a. Engvangin maw Thlarau Thianghlim chu kan dawn a chan, kan dawn a kan chan a pawimawhna kan tih chuan Rom bungriat chang 14 ah Pathian Thlarau hruai a awm apiang te chu Pathian fate in ni si a a tih tlat avangin Lal Isua hmingin baptisma kan chang a, Kan sual kan sim a ni thei. Mahse thlarau kan don si lo chuan a fa ni tu a fa kan nihna tur atan a fulfill na thu kha kan la don kim lo avangin chanchin tha kha keimahni la fulfill lo avangin kan don ngei ngei a ngai a ni. Chumi pathum dawng a changtute chu Paula'n Timothea hnenah a lo sawi angin chanchin tha in nunna leh boral theih lohna a tilang a lo ti ang khan chu chanchin tha pathum dawng fultute chu chang fultute chu an nung dawn a, an thi thei tawh dawn lo. Khawvel thihna in delh mah sela an thaw leh hunah chuan chatuan nunna changin Lalpa hnenah hian an awm dawn a ni. Chuvang chuan Lalpa rawng kan bawlna kawngah hian Chanchin tha hi kan tan nunna, kan tan damna a ni a. Eliza hnen atanga rawn tla thil tih theihna, Elisan a lo chang a, thil a ti thei chhunzawm ve ang khan, keini pawh kan thil tih theihna ve tur chu chanchin tha hi a ni. Chu chanchin tha fulfill-na chu Petera'n tirhkohte thil tihah a lo sawi a, Sim ula ti a, simna chu Isua Krista thihna, ṭawmpuina, insual ngaihdam nan Isua Krista min baptisma chang rawh u, Phuma awm ṭawmpui nan Samthum pakhua engtin nge tih kha tichuan Thlarau Thianghlim a lo tiam tawh cheu in hmu ang a ti. Chanchin ṭha fulfill tlat. Chuvang chuan chanchin ṭha fulfill hi mi in a chan chuan Lalpa hnen ata thil tih theihna lo thleng a chu a dawng fulfill. Ramhuai hnawh chhuah theih te, damlo tih dam theih te, thil mak ropui tak tih theih aia ka thlan chu chanchin ṭha dawn ful reng hi a ni. Chanchin ṭha hi ka dawng ful a, chu chanchin ṭha ah chuan ka awm reng a nih chuan chung zawng zawng chu Lalpa hian pek min tiam tlat. Marka bung 16 kha chhiar thla zel rawh u. Chanchin ṭha dawng a changtute chu heng chhinchhiahna te hian a zui zel ang a ti. Kutin rul te an la ang a, thihna tur eng pawhin mahsela tina lovang, damlo te chungah kut an nghat ang a, an dam zel ang a ti tlat. Chanchin tha nei a changtu te chuan chu chu an chunga lo thleng tur Lalpan a tiam a ni. Chuvang chuan kei zawng chanchin tha nei fulfill tu nih hi ka tum tlat zel a ni. Umm, kan kir leng a kan thusawiah khan. Tichuan, Elisa chuan Eli, amah in Jordan lui chu an kan ta a. Tah chuan zawlnei sawmnga ho chu Jordan lui kamah chuan an lo awm thap mai a. Chung zawlnei fapa sawmnga ho chuan ti hian an lo ti nih chu, I pu kha vana hruai chhovin a awm tak tak maw? Umm, awm tak tak e. Ngawi teh. A awm lovang, a awm alawm, a ti tlat a Elisa khan. Mahse zawlnei sawmnga fapa, zawlnei fapa sawmnga thiau ho khan an ring tlat lo. Khawilai tlang velah emaw te hian a lo hnutchhiah lawng maw? Hnutchhiah lovang. Elisa chu a hre chiang tlat. Hnutchhiah lovang. A ngawrawh lo hnutchhiah ang an ti. Ngen ngawl takin an ngen a zawn tir turin, umm anih chuan in duh chuan tir rawh u. A ti ta Elisa chuan. Zawlnei fapa sawmnga te chuan Eliza chu an va zawng a tlang velah te chuan. Mahse khawiah mah an hmu tawh lo a nih chu. Heti laiah hian ropui ka tih chu Pathian mi Elisa thusawi hi zawlnei fapa sawmnga te khan a rin tlak a, a pawm tlak a ni tih hi ring mai sela chuan an hah lo tur a nia. Mahse an ring zo lo va, Elisa kha an ring zo lo va. Khawiah emaw hian a awm ang an ti tlat a, mahse an han zawn chuan an hmu chuang lo. Pathian mi Elisa thusawi hi rin tlak a ni a, pawm tlak a ni tih hi hei hian a nem nghet chiang. Kan tunlai khawvelah chuan tiro rawng kan bawl a, a thlarau mi mi hi a nihna takah chuan a dawt sawi thei thei kan nih chang hi va tam tehlul em? A lam nasa sa hi tuten an thian ten emaw an eng emaw ti pui ten emaw a an rin loh loh te hi kan van in nasa teh lulem han in chhut tiang mahni theuh hi Elisa chu a thusawi hi belhchian a dawl a an bel chiang thlap a a pawm awm tih an finfiah bawk. Mahse tunlai chuan Lalpa rawng kan bawlna kawngah hian kan thusawi te hi a belhchian tlak loh fo thin. Thlarau mi dawthei te kan ngah ta lutuk a, Hallelujah ring ring te hian mi an rel ring ta amani tih mai tur te, Biakinn a tawngtai ring apiang te hi Mi that lohna sawi ringtute pawh kan ni fo lo maw? Chuvang chuan Lalpa rawng kan bawlna kawngah hian ho u, Thlarau mite u, Lalpa rawng bawlin ti teh u, kan thusawi hi kan sawina ten fiah leh pawh ni se, fiah tlak ni rawh se. A pawimawh khawp mai. I thusawi zawng zawnga i ding thei lo va nih pawn, i thusawi hmun thum a then a hmun hnih tal chu fiah tlak ni rawh se. Pathian mi ngei i ni si a, Pathian mi ngei nia inhre si thusawi fiah tlak lo. Pulpit tlang atanga an thusawi ngei pawh fiah tlak lo hi va tam teh lul em. Chuvang chuan pulpit tlang chu sawi lo, then leh rual kan inkawmna ah te, kan sumdawnna hmunah te, kan thiltina kawng tinrengah zirlai kan lo nih pawn kan zirlai kan zirna hmunah te, Miten he pa hi chuan thil a sawi tawh chuan a dik lo ngai lo min tih theih nan keimahni hi kan in siam that a, keimahni hi kan in tih chak a pawimawh a ni. Tichuan, Pathian mi ngei Elisa thusawi chu a belh tlak ang khan keini pawh Pathian mi ngei kan nih avangin chanchin tha avanga Pathian mi ngei kan nih avangin kan thusawi hi a belh tlak tur a ni, a finfiah tlak tur a ni. Tichuan Elisa chu zawlnei fapa ho nen chuan Elisa chu awm lo tih an hriat hnuah Jeriko-va an va lut a. Jeriko-va an va luh chuan mipui ho chuan tihian an lo sawi nih chu, Ka pu, He ram hi a tha hle mai a, a khawhmun pawh hi a nuam. Nimahsela a khawhmun hi a nuam. Kan tuitlan hi that lo vangin he hmun hi nau chhiatna ram a ni. An ti tlat mai ni chu. Khawhmun tha si, khawhmun nuam si, mahse a chhunga chengte tana nau chhiatna hmun ni si hi a va rapthlak tehlul em. Kan awmna hmun hi ram nuam leh ram tha pawh a lo ni mai thei. Mahse a chhunga chengte nau kan chhiat zel chuan awmzia awm chuang lo, a nuam chuang lo. Chuvang chuan Lalpa rawng kan bawlna kawngah hian kan tui tlan te hi va pawimawh teh lul em? Kan thlarau lam tui tlan hi a va pawimawh teh lul em? Kan thlarau lam tui tlan hi a dik loh chuan thlarau lam nau chhiatna a hring a, chu thlarau lam nau chhiatna chuan mihring nun Lalpana buatsaih tawh chu a tichhia a. Pathian ram hnaih aiin Pathian ram kan hlat thin. Chuvang chuan kan thlarau nun te hi kan inenfiah a ngai. Kohhran ramah mimal nunah pawh Lalpa thlarau kan dawn leh kan chanah hian nauchhiatna tam tak a lo thleng thin. Pathian mi ngei kan ni sia kan intih reng lai hian engvai nge nauchhiatna hi lo thlen fo thin? Kan inchhut ngun a ngai. Khawi hmunah pawh ni rawh se, engvai nge nauchhiatna a lo thlen thin kan tih chuan pahnih lek kan sawi teh ang. Nauchhiatna lo thlenna chhan thin. Pakhatnaah chuan chapona kan nei thin a. Lalpan min han pawl a, min han dah sang deuh, min han chawi kang deuh a, kan thinlung hi lo tlang sang ve zung zung zel a, chu chuan chhiatna ah min thlen thin a, nau chhiatna a thlen thin a ni. Thuvingte number 15 na kan chhiar chuan ti hian kan hmu. Thufing ziaktu chuan Chapo na hi Lalpa min hmuh thil tenawm ber a ni a ti a nih chu. Eng ang pawn rau rawh, tihdam theihna rawngbawlna eng ang pawn nei rawh, tawngtai dam theihna pawi lo nei ni mai thei, thusawi pawi lo thiam viau a ni mai thei, ka lo thiam viau a ni mai thei. Mahse ka thinlung hi chapo tlat chuan Lalpa min hmuh tenawm ka nih tawh avangin ka thlarau lam naupa hi ka hring tha thei dawn lo a ni. Chuvang chuan chapo na hi nei lova inngaitlawm taka Lalpa rawngbawltu kan ni hi ngai. A nihna takah chuan Zoram Kristian ah hian Pathian aw hria chu kan awm ngei anga. Mahse a kan hre tlut tut bik lo mai thei a, a awm pawh hi a Lalpan min bia tih chu hmanlai a kan zawlnei te hun laiah te chuanin an awm ve thin kha maw. Mahse chu chu ka sawi tum a ni lo. Ka sawi duh zawk chu hei hi ni, Lalpa aw vawikhat pawh la hre lo te kan ni a, mi tam tak chu Lalpa aw hre si lo te Thlarauin a buatsaih leh a din anga kal mai tur kan nih lai te hian kan thinlung leh kan rilru Lalpan min hunna ah hian kan lo chapo ve thin a. Hei hi pawi thin kan chhiatpuina a ni. Abrahama kan hria a, Abrahama chu Pathianin a koh chhuah a ni a. Pathianin a koh chhuah a ni a, Lalpa nen hian an inbe fo thin tih kan hria. Lalpa nen hian an inbe fo thin. Keini chu Lalpa nen hian kan inbe khat khawp mai. Kan inbiak ve theihna chhun chhun tawngtai kan tih te pawh kan tawngtai tlem khawp mai. A thenkhat chuan chaw ei dawn leh mut dawn a tawngtai duh tawk mai te pawh kan la awm fo in nia ka rin ni. Lalpa nena inbe tlem em em nun nei si hian kan lo chapo a, engemaw kan tih dik deuh leh ka lo thlen te hian kan lo indah sang fo thin. Mahse chu chu Lalpan a duh lo. Thufing ziaktu chuan chawimawi la chawi sang ang che, lawm la zahawm ah siam ang che ti tawp mai ni. Lalpa chunga kan lawm hian kan tan chakna a ni a. Kan tan zahawmna a ni a. Amah kan lo chawimawi a, thinlung in ngaitlawm chunga amah kan lo chawimawi hian zahawmah min lo siam mai alawm. Mahni lo intih che pawh a, lo indah tlang hran vak a ngai lo. Abrahaman nachina ka sawi ang khan Abrahaman Lalpa vawi tam tak a be eng tawh thin, an inbe thin. Mahse Sodom leh Gomorrah khaw tana dil a tawngtai khan maw ti lai thu hi ropui ka ti. Genesis bung 17 chang 27 kan chhiar chuan ti hian kan hmu. Bung 18 chang 27 ah chuan ti hian kan hmu a. Abrahama chuan, Aw Lalpa, kei mei vap leh vaivut mai hian Ka be pawp ta sa sa che a, a ti a nih chu. Abrahama Lalpa vawi tam tak betu, be tawh, be tawhtu pawh khan Lalpa a biak leh tik dawn ni ah chuan meivap ang lek ka a inhmu nih chu. Chuvang chuan kan inngaihtlawmna ramah hian thlarau lam nau kan hring chang a, chapona tlanga Lalpa rawng kan bawl ni apiangin kan thlarau lam nau hi kan chhiat zel mai dawn ni kan kalna hmun apiangah. Chuvang chuan chapona tel lova inngaitlawm chunga Lalpa rawng bawl turin kan inbuatsaih a ngai a ni. A pahnilehna ka duh em em mai chu hei hi a ni. Inti thlarau mi kan tam ta lutuk hi buaithlak. Kan ramah tein a hlan hlan hon hoi kual ila thlarau mi inti kan tam lutuk thlarau mi taktak chuan lo awm mahna thlarau mi inti kan tam ta lutuk a lalpan min pek bak leh lalpan ti tura min tih bak ti thin kan tam lutuk avang hian thlarau lam nau chhiatna thleng thin. Lalpan ti tura min tih tang leh Lalpan min pek tak kan tih hi chuan thlarau lam nau tha takin kan rawngbawlna hmunah pawh kan hring thin tih hi kan hriat a ngai a ni. A lo lang tih zawng zawng kha chuti lai erawh chuan a lo lang chumi chu lang e tih zawng zawng kha Lalpan min pek a ni kher lo tih te kan hriat a ngai. Chutiang ang chuan ka thinlungah awm kan tih te Lalpa min pek a vain a ni lo tih kan hriat a ngai. Tawngtaina nen Lalpa, hei hi ti tura min ti ni em? Hei hi ka tana ka rawngbawlna tur atana i ruahman lei buatsaih ni em? A ni a ni chuan tunai nasa zawk hian ka thinlungah hian rawn thlen tir la, tunai nasa zawk hian ka hnenah hian thlaravin thu sawi la, ti lo thei lo dinhmunah min siam ang che, a ni lo a ni erawh chuan khawngaih takin min lak kian sak ang che, kan tia Lalpa kan dawr fo ngai. Mite aia rau bik nih duhna avanga thil kan ti thin hian thlarau lam nau chhiatna a thleng fo thin. Chuvang chuan Pathian mi ngei i ni a, Pathian mi ngei kan nih si chuan Lalpa dawr chunga tih tur dik tak kan tih hi kan tan damna a ni. Chuvang chuan Elisa pawn Jeriko khua a va luhna ah khan Nauchhiatna ram a ni an lo ti a. Mahse rung an bawlsak a an tuitlan lai chu a tih thianghlim sak tih kan hria a. Chu an tuitlan a tih thianghlim sak tawh hnuah chuan chu khua chu nauchhiatna ram an ti tawh ngai lo. Chumah cun kan thlarau ram tui in keimahni ina kan in tur te kan tih thianghlim a, Lalpa thlarau hmanga kan tih thianghlim zel hi kan mawhphurhna a ni tih kan hriat a ngai a. Midangin a ti lawm, midangin an ti lawm, chumi chuan a ti lawm tih lamah buai lovin keimah hian eng thlarau lam tui nge ka in anga Lalpa atanga chhuak ngei hi ka in tur a ni tiin keimahni pawh hi Lalpa ah kan in dah that a kan in siam that tlat zel hi a pawimawh a ni. Peteran Lalpui thiam chithlan hnam thianghlim Pathian mi ngei in ni si a A tih ang hian, Zawlnei Elisa rawngbawlna leh Eliza te an pahnih chettlatna nun ram kan han sawi atang khan zir tur Pathian mi ngei kan nihna, Pathian mi ngei nia kan inhriatna te, Pathian rawngbawltu ngei nia kan inhriatna kawngah te hian zir tur kan han sawi lam te kha a ngaithla liamtu mai ni lova phak tawka zirtu kan nih a pawimawh hle in ka hria a. Chithlan Lalpui thiam, hnam thianghlim Pathian mi ngei kan nih chuan Lalpa lo kal leh hman lo zawng a rawng kan bawlna kawngah hian thu kan sawina kawngah te, rawng kan bawlna kawngah te malsawmna kan lo dawn a, chapo mai lova tlawmna nun kan zirna kawngah te hian kan tan malsawmna a lo nih theihna turin a thu kan sawi te kan zavai atan Lalpan mal min sawmsak rawh se. Amen.